hun rei takatanga rom banna kan lo siam to Rimawi Zan program chu zaina a hlotin kan lo muta a he hun min ruai thleng tu kan pathian chu fakin umro se in lampang atanga zaina kan program lo Thlirtu zong te po ti sa le thlara wa hlo na kan chan theinan ril ru tong trai na ne na kan program min lo thlir sak turin kan som ngal cheuni pathian thu ilongai thlang u sam za som nga na chang khat le chang ni thu lalpa chu fakro u pathian chu amun thiang ni ma chon fakula athil ti thena boruak zau taka khian ama chu fakro u athil ti ro pui takte avangin ama chu fakula aro pui na satzia ang zel ni ama chu fakro u athu thiang lim kan chiarte lalpan kan zatan mo somro se amen itong trai ang u lalpa kan pathian min hmangai tu hun rei takatanga rom manna kan lo siam to Rimawi Zan program chu zaina a hlotin na min hmutira avangin lom thu kan thil cheni in lampang atanga kan program lo Thlirtu zong te po ti sa le thlara wa hlok na an chan theinan zaina kan program hin nang man mal somang che kan lalpa Isu Krista mingin kan dila che amen thupuang turin branch secretary kan somanga anin thu apon zo vele hian a ran pa konon to lovin subcommittee on music secretary thupuang turin aron din chun zom venghal mai don ni tuna branch secretary thupuang turin ilo so mang u ku ding mo chen atanga ha taka kan lo thi Christian khalai ko le chin branch Rimawi Zan design na lo teng le ta a ni chuai teng tu kan pathian he na lo du kan soi ani zain kan in form kan program man tu ilo ngai thai nangin zain a hian kan foi tu chu kan branch assistant leader who is tlang boya music subcommittee OB in charge ani go ani zaina hian item ngai ngom tak tak tir ho ngai kha ko tu om do ani in subcommittee secretary in aron wong lang ko binari oma para chu an soilan re chu na thain ka a zaina he program kan man tu hi lockdown lai atang to ruam na siamani avangin he hian zan lampang inkhawm thei to mahse langin online in program hlawkpui an thazokin a hriata ruam man nei nge chen online kal tura hlawkpui to ani avangin tiam chuan zaina hian Christian khalai ko member te online bangin he program hi kan chim ho anga kan bang ho anga lok ka kaman te po tin tai langin thange kale Thawhtanni zan program lo ngai thak chum zomi langin kale Thawhtanni zan hi ceremony form kan nei leanga kan dia pila ta chuan tuai tu tan mula zo din tuiral te ani anga tan tu hi sangwalan mo tima sangwal mai kallan mo tim sa chuo ko na tin kan zana dia dia tu cha tu nei rin chuo dia treni kan ngai tho na ni in kar ta khan November ni som Central KGP in Rampungbo live program HIV/AIDS awareness campaign LPS le zone lama pe chua chu kan to la theng na ni a kamen ba to kon lo la ke lo to ko ke ni a kan puang kan rin chu le ta sela lo la ke lo ta tan ko ti man la ta kan ni ti ilangin ti vet tu point nine som hei zanina hun thatak me kan han nei theia alom hlein ka hria ai tunlai kan boruak te kan hrianga zan inkhawm te duangin zai te le music hantirik te la theilo wangin ti hian online in kan han ti don ani a zan ina he kan program Rimawi Zan lo Thlirtu te zong ke ni subcommittee on music chuan kan lalpa Isu Krista mingin chibai kan buka cheu amasa in zan in Rimawi Zan program inongai thlang u kan hruai tu hi pu tlang moya kan assistant leader subcommittee a kan OB in charge ani a trantu nula janet vial mangai zuali report hi ke secretary subcommittee on music atang ani a chuan thusoi toi hi tlangwal remro ta haunar chairman subcommittee on music atang kan ngai thadon ani chuan zaina kan host te hi
tlangwalal hlimpui le nulalal felpui te an ni a solo tlangwal vansang zual le tlangwalal monpui atangin kan ngai thlanga chuan duet hi pahnih kan nei a duet hian nula siding pui sai lo le nulal ren omi sai lo an ni a pakhata hian nulalal thakimi le nulalal biak zoli ral te te an ni chuan group zai hi kan nei boka group zai hi branch ob atang kan ngai thlanga chuan male voice hi kan nei bok ani chuan kan sub committee chungchang tlem azong lo ngai thla ila kan ob in charge ka kan lo soi to ang khan pu islang moya kan assistant leader ani a kan chairman hi tlangwal remro ta haw nar ani a secretary hi pukela rin fela keima kania chuan member hi kan zawa in somthum pali kan nia tuna hian chuan meeting hi voini kan nei to ani chuan malak na tlang puya hian kan hriat angin hei tungkuma te du angin ma te po alak thei lova chu wangin malak na langsar kan la nei lowa Amaherawhchu hei zan ina Rimawi Zan kan han nei thei lo me hi alomum ani ti kha kan en hriat tir le ani a ti chuanin tungkuma hian bass guitar thar thatak mai kan lei thei bok ani ti chuan Rimawi Zan tura tan hian kan inbuatsaih vena sem ema thlamasa October atang to khan kan inbuatsaih ve a thlatira tang khan kan zirtan ngal deuh charchara I Thawhtanni zan ti lo hi chu zantin deuh thaw hi ol nei lovin kan zir deuh charchara heta ke tripjem room a tele hei kan member tlangwa lomsang zuala teina te hian zirna hunte kan nei thin ani ti chuanin hei member te po impact na ro puya an thei patop an chu ani ti kha min lo hria sak tur pon kan soi le bok ani ti chuan he Rimawi Zan kan nei thei na tura hian mi in pe tak tak te mitlom ngai tak tak te anoma an chunga masain lom thu kan soi duwa hei tuna kan mu le kan hriat angin kan ma lon la in lan tur te kan musician te le pathian fangna la ron sa tur te an impact na ro pui emema an ni tel lo chuan zan in hi an ho tling thei don lo ani ti kha kan hria chu vain masain an chunga khan lom thu kan han soi ani a tin chumi pialama chuan kan zirna te ele in te alo ngaya chumi chuan min buatsaih tu te an oma an hming chuk soi lang vek longa chungte chunga te po chuan an chunga lom thu kan soya tin hei kan member tlangwa lomsang zuala te impact na ro pui emema an ina hian zir chang hi kan nga emema chunga chuan engma soi se lovin ange min lo thleng ne so ememea chu wangin tlangwa lomsang zuala tele an chung ko chunga khan lom thu kan soi bok ani tin chumi baga chuan kan soi lan lo zinga mi tam tak he kan inbuatsaih na min pui tu le thanem ngai tak tak an oma chungte chunga bo chuan lom thu kan soi bok ani chin na to bera chuan he hun min throi thleng tu kan pathian hne na lom thu kan soi tak mek memani chuan he kan program lo Thlirtu zong zong te he kan program atang hian hlawkna in char chu ngei theih nan du sakna kan hlan bok acheu Trần tu nula jenet viel hmang izoli ilo so mong u Pathian tu thiang him lo ngai thlang u sam za som nga na chang khata changa chang ru belpa chu fakro u pathian chu amun thiang hima chuan fak ula athil ti theina borak zau taka khian ama chu fakro u athil ti ro pui takte avangin ama chu fak ula aro pui na sajia angzelin ama chu fakro u totorodri in ama chu fak ula per khwang le chingchangin ama chu fakro u khwang te le lamin ama chu fak ula chingchang chi sang sang le pheng longin ama chu fakro u darben thek ri thumi in ama chu fak ula darben thek ri fiak mi in ama chu fakro u engkim thei to phot chuan lalpa chu fakro se lalpa chu fakro u pathianin kan thu thiang lim charte mal min som sakro se lo chang cha yang u lalpa kan pathianin hangai tu na in veina te mideng min veng min ompuya zan ina keni electric bank Christian chalai polte Rimawi Zan hmang thei tura min try khom le avangin mahse hena lom thu kan shilat se lalpa zan ina kan program nangman min tel puila helai huna zaya I rong bol tu te zong sang po nangman ron din puila an fakla sakte nangman mal min som sakla angai tu te ta na
tharau lam mal somna ani theina turin an tan kan dil saka tin thu soi tu tur te po nangmana idin puya i ompui turin an tan kan dil sak boke he kan program lo Thlirtu te zong zong ina tharau lama mal somna lokna tam takan lo chan theina an tan kan dil saka tin he program hi nangmana mal min som saka kan program ni sung zonga min tel pui turin in hena kan dil che kan hun man tu zong zong ikut phalo puya kan kol tire chung zong zong chu Iswa Krista mingin kan dil che amen. Tuna chuan Subcommittee on Music Chairman Tlang val ramruat hau hnal hnen atangin thu cha toy i lo ngai thlang u Amaherawhchu Thlirtu te in zawa in kan lalpai so Krista mingin chibai ka bu ka cheu kan thria tengin kan branch chuan kum tin program poimo sang kan nei thina heng program poimo sang zinga hian zanina kan man mek Rimawi Zan po hi atelani kumdanga chuan kan thria tengin he Rimawi Zan hi ko ran hola member pum huwa pin kan manga member ten kan ngai hnuah inkhawm po kan tam thin hlea Amaherawhchu kan thria tengin hei hrileng avangin kumin chu khatiang hun ka kan hmang thei lawa apoi kan ti tak seta Amaherawhchu kan theang angin ti hian online program kal tlangin hun kan hmang don ania member tenin lo hlawkpui ngei kan beisei tak zet ani kumdanga chuan Mizoram pum huwa pa zai thiam lar tak te som chang nein he hun ni kan hmang thina Amaherawhchu kumina chuan kan branch atonga zai thiam te chau an zai dona Amaherawhchu kan branch atonga zai tu te zai thiam tak an nia Mizoram pum huwa pa lar hat thei tur kho pathiam an ni ti kha hria ila zai nan zai te po hi ngai thla ka cha kum to hle ani zanina kan program hlotin nan hian music subcommittee chuan subcommittee adin ran vele a he subcommittee a hian tuna kan music secretary hi chairman ania tin kan committee member tlangwal Samuel lal choi sana le tlangwal zoding lian ral te kan secretary nia anni kai hroina hnuaya hian thatakin kan inbuatsaih zanin hun hi kan thleng theia anin pekna lom thu ka soidu ani tin zanina chanvo nei tu zong te po hi an thokrim em a zanrei tak thlengin la anjira anni wang hian zanina kan program te poi hlothling theia anni chunga po hian lom thu kan soi vele du hrim bok ani tin kan branch obi te an fakom hleng ka hria min ngai saka tin zai turing kan ruata anni hi zai thiam vet anni lo ti chu kan hria zaya e zong tu te chu ni se tram tak kan tam tur ania Amaherawhchu rongbona ngain zanina po anon zai thei don hi an chunga kan lom em a chumi pialama chuan kan secretary le kan assistant secretary pularin zuala le puarlal biak thang te chunga ami mal takin lom thu kan soidua anni pani hian min tran min puina sem emani tin pu zoram sanga nena hian lom thu soi kan ba in ka hreboka ani hi kan arrangement zong te siama engkim min boy pui sak tu ani avangin ani chunga po hian lom thu kan soi tak me bokani tin to bera chuan kan biakin an kol tu te pushia ta chung kwa chunga hian lom thu kan soi le duwa anni hian zanrei po soi lovin kan hazir te thingpui min lum sak thina anni chung ko chunga po hian lom thu kan soi tak me ani ole kan thria tangin zanin hi Rimawi Zan ani angin Rimawi chungchang chau kan soidona Rimawi chungchang kan soidona wang hian kan rongbon la peng dang te kha apoi mo talawe tina ni lawa Rimawi Zan ani angin Rimawi chungchang kan soibik don ani pathian thui lo ngai thlang u samza somnga na changli perkhuang le tringtrangin ama chu fak ro u khuang te le lamin ama chu fak ula tringtrang chi hrang le pheng longin ama chu fak ro u athu kan chiar te kan zatan lalpan malmin som sak ro se amen Rimawi kan ti hi chu thilri man ro hrang manga kan ti ri emo kan ka atanga kan ti ri ron suak hrang hi hun bi nei thapa ron ri ka moi taka ron rem khom hi Rimawi kan ti chu lo ni ta mizo te po hian a hming kan phua fu hleng kan ka hria ri ringot hi chu a moi ran lawa Amaherawhchu moi taka ron in rem khom ta ka chuan Rimawi alo ni ta ni he Rimawi ngei hi pathianin hmang tangkai thrin em ti po kan hria kan Bible kan chia chuan Rimawi chungchang pathianin a hman tangkai zia hi mun hranga mu tur tam em ani ama sabera chuan Joshua bungruk kan chiar chuan kan thramai ome Jericho kul
achim don po khan pathian in engdang hmang lovin rimoi hmang ani ti kha kan hre thiam mai in arinoma athon thu te chu lu chil thuk lu tuk lovila kan hriat savek ani boka kha kham ha sabera ani ta sela apanina chuan samuela pakhat na bung som paruk kan chiar chuan lal sola le lal davida chungchang kan hmuni khata po khan pathian in tring trang kha ron hmang tangka em ti kan hria lal sola kha ramhuai na ti boi changin davida khan chingchang aper sak thina khatiang khan ramhuai in a chua san pha thina ni ti kan thria khata po khan pathianin rimoi hi alom hang tangka em ani ti kan thre thei ome a pathumna chuan tirko te thil ti bung som paruk chang som paruk kan chiar chuan pola le silate lung in tan chung chang kan hnuah khami tuma po khan pola le silate kha an zai ni an o mangin an ka mangin rimoi an siama kha rimoi awang khan li ralo hinga te tanin kong khar zong song alawin honga ti chuan I hnuah thil thleng zui te po kan hrio me kha po kha pathianin rimoi man tangkai zia kan hriat theina na entirna kan sei le nita sela kan bible a hian rimoi chungchang pathianina aman chungchang tam tak soi turama Amaherawhchu Zan in hi thu soi reina hunani lo wangin khami pathum che kha entirnan kan soi nita sela thome ti chuan thil dang tam tak soi tur lom ma sela kan hriat angin zanin hi rimoi zan ani angin rimoi ngai thak kan chak toina rin ama chuwang chong kan thu soi kan du tok don haianga kan soi ta kan khan rimoi hi pathianin amhang tangka ema arong bol nan hian ke ni Christian thalai pol po hian tunai na sazo ka kan hman tangkai thei na turin pathianin kan thu soi te kan za tan malmin som sakro se amen hun rei lo te chungin pathian thu ta toy thatak me kan ngai thla alom om hle ani tuna chuan zaina rimoi zan program kan man tur zai thiam tak tak te aron zai dona hemhuna hian host kan nei dona kan host te tlangwal lal himpui le nula lal hlawkpui te anni a anni hi kan somanga zaina kan program bik chu atop thlengin min hruai to don ani tuna chuan kan host te ilo somang u Rimawi Zan Thlirtu zong te kan lalpa Isu Krista min chibai kan bhu ka cheu zaina hian zai moi tak tak kan ngai thlain kan thlir ho don ani kumdang angin Rimawi Zan hmang ho thei lo ma ila pathianin zaina hun chatak min pe a social media kal tlangin Rimawi Zan kan hmang ho thei dona samziak tuin kadam chung zongin lalpa choi moin hla ka sa anga kanun chung zongin ka pathian fakin ka zayang ati angin zanina hian kan ole ka te pathian ro pinan kan ron hlan don ni Rimawi Zan khu hon nan tuna tlangwal al muan puya kan somanga ani hian kanun ka peta ti hlarun sadon ani siam tu shalovi kadam chan shalovi kanom sak na tan so kamin ka mangchi mahse ka lalpa chuan miron zong muta atara nung turi kanun ka peta olalpa limi shimteya ithandam na shelovin moalan lama ithandam tu shilturin olalpa min puyam te hlawkpui na zong le helei ho sak na te helei choi moi na ten thin lung man lua zo kan
thil ti kan shelo khem tu kan she silo tuan shen na mun chuan min lo ngak ta si olal pa le mi shin te ya chan dam na shelo vin mon liama chan dam tu shil tu ri olal pa min pui yang che sa tuan mun hlawkpui kan ta na Amaherawhchu sual thu nei na avangin kan she theih silo tu na in pe lo ten nang ma an she theih na an thin lung mi del hi ti var sa kan se olal pa le mi shin te ya chan dam na shelo vin mol liama chan dam tu shil tu rin olal pa min pui yang che tlangwal mon puya kan lo me tuna chuan duet nula siding pui sai lo le nula lain omi sai lo te thena chain kan ngai thla anga anni hian hmangai tu ti hla tlangwal Jonathan lian na phwa anon sadol ani tu nei lo so mang u chia em nghe cái tiếng trên này hay lâu nun hlui liam to nu te vanga bay đồng chi su lu bo một là ôm lâu mà ngày tu thiên lung mèo bo liam chỉ ya hồi sân ba mahse hmang ai tu min hmang ai
sai le rinomi inzai thiam thin hle mai adot le tan chuan male voice kan so ma anni hian ring tu zong zong teu medley an ron sadon ni apui viewang lo thlirangu van tir ko te lahi ama ilo faka u Krista kan la lalpa kan fakatse kan dam nana piang hi olal isu iming za fo rose kan tuara ituar pathian fa ini si ama ilo fakan u ama ilo fakan u ama ilo fakan u Krista kan lal
male voice te in zai ngai thla kan nuam hle mai 10,000 reasons ti sa phlalar ta kha kan she chewin ka ringa tlangwal marwata music subcommittee chairman in mizo changin thiam takina letlinga tuna tlangwal wan sang zwala chuan tling ti hla sa turin ilo so mang u Tlak dona po ng kafakang lalpa chu choi moi la o katha amin thiang lim fakla fak zual zel fo vang che o katha amin thiang lim dài đắm nè mà ngày na khá thế bắt thiên ngil này o mình hlawkpui be in thắt na avangin ka phak zel fo vang che nang phak nan chuan tling sing sang som ka nei lalpa chu choi moi la o katha min thiang him fakla fak sual zel fo vang che o katha min thiang him fakro Sak natin min lo kian sanni Renun ka vui liamek lai poi Katlarao chuan a fa zuan zel fo vang che Kum sing sang som le cha tuani lalpa chu choi moi la o katha amin thiang him fakla fak zual zel fo vang che o katha amin thiang him chu fakro thiang him fakro tlangwal wan sang zuala thiam hle mai kan mur sung sung mai lom adot le zai turin nulal biak zual ral te le nulal thakimite u naw kan so manga anni hian faklamoi sa in ti hlan ron sadon ni tunai lo so mangle Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
cả trôi môi à khó về thêm em tu lần đi xóa chu cần dài đi trôi môi à cần non này giống tên đến here ý xóa cần lỡ chu ý trôi môi em Alpha le Omega anh kim bul le top na chu cha tuan pa le ba hian oro pui be thiang lim lal ro pui chan dam tu aming ro pui fakin van mi an zai lal pa chu fagru anh kim ma ring la lal pa chu fagru in on nei zong ne phag la moi sai kadam chung zong in ka choi moi a khovel thim en tu kan lali swa chu phag la moi sai kadam chung zong in ka choi moi a khovel thim en tu lali swa chu cần dài đi trôi môi à cần non này giống tên đến hian ý xóa cần lỡ chu trôi môi âm u mình chân năm tu chu ý trôi môi âm u nula kimiti unaw inthiam hle mai an hnaron sakha eti Wilhelm phwa puma puele tlangwal marwa tate le lin ani a tuna chuan ichatuan in wana idin to em ti hla saturin branch ob te ilo so mang u Nom na kan sông chi na
branch obi te nge in thiam hle mai zan ina kan hun man thei chu khati zong kha ania Thlirtu te ni lo hlawkpui ngei kan beisei kan program te chung chai min khar sak turin kan branch leader tlangwal ke lalming choya ilo so mang u pathian ma phun do tong trai ang u olal pa sa ina kun re takatanga electric veng branch k3p na kan thir le kan inbuatsaih Rimawi Zan nangin min hruai thlenga atira tanga to thlenga min hruaya minom puina zong zonga kan lo mai hena lom thu kan soyani zanina kan phak ang to ka hun kan hmang te kha nangin mal min som sakla alo Thlirtu zong ten annuna hlawkpui na pakhat tal an chak chho the turin nangin tharawa min zui sakko kan roi hena kan un di le iro puina tu lo ni sela kan lalpa isu mingin kan di le